thutla zep engineer vanal ruata sailo zolnei te hril lok le central sarkar project in milzel part 1 chimlam kot chhuat tur kongpui KMMTTP te zoram puma oil le gas zon hna kalmek te rel lo lut zel te le thil hrang hrang kan mizo zolnei te hril lok le central sarkar project ain mil chho zel lain sa zakua somnga le pathuma mizo zolnei ro pui reverend C dar oyan indona rap thlak tak lo thlenna hmun tura alo soi sai si chhuwa mihlim then khat point zekhel nana an man thin chu en fia tur in nikhat thlani sang ni somni hian kan thleng thlave ta hlol maya sarkar hian zekhel ve turin mintir thla chu ani em lawng chu mo Reverend Cedar Oy hian sai si chu chungchang hi adai ria halo ziak nge ni ti endu te tan YouTube lama te po en tur oma December ninga sang ni le som pakua khan chiao le chim tuipui Myanmar ne in kalpo na tur le bridge do kaina mun tur Google Map thon turin email man mo thlak deuh NEC Silong atangin kan lo hmu a Google Map le bridge location po email booking kan changa hard copy le soft copy po thon thlak ngalani chim tuipui le do tura ro manna te chu pakhat na sangau tu sai si chhuwa chu sialam chu hakha KM sompariat panina seiha chulungbun chu tluangram chu hakha KM sompangani in sketch map a hian alang chiang viau a map a hi ronti lan thei dan kan ngai to don nia a thengang lo ni le han sa thiam tura ngai o in lana le zekhel lam ngai tu velem lo abial tu e lalthan zuala chuan thu ti sa a chantir turin ground verification nei pa a kan Myanmar lam unau te han mu ve hrim hrim arot na chu abial tu SDO LS a ral te nen kan har phal ta bik lo ani ni somthum pakhat thakhat sang ni som nia leidona hmun tur latitude longitude le altitude te kan en fian hu in tluangram Myanmar chu kan thleng chhota a akhunotin min lo hmuaka atute moti dan thik wang ni mi lovin na rual lovin zon hial kan tok ve ta ni kha kholien lo tak ni ma sela kot thler ero an nei zau hle mai konga tanga kailon do ngai khopin kongpui an hlat hloma kan hole wang fanga atuka sai si chhuwa lam endik le turin zan dar som dona sangau kan thleng le thei ta hramani zingkara sai si chhuwa zuk en fia sangau tuk thuan eya kir le mai tura kan chuak chu tlai lam dar nia kan thleng le thei chauh mai pangkhua khotlang hroi tu ten kan kal tur hria in min lo hmuaka sai si chhuwa thleng min ron zui an du bangin kan kal ho ta a anni zara hian olsam takin leido na hmun tur po kan riat thei pa bok ra le lam Myanmar a kongpui zau tak an ron lai chhuat chu en kan du be ta thunga bung tlang khua thlengin min han kalpui le tange nge ni he kongpui hi metar som panga vel lai zau ani a zau takani kong chua ta po boulder an pha meka bung tlang kho chung phei chu an black top to bok Myanmar sarkara an vice president puwan thiawa malakna ni in an soi an hian helai kong hi angai poimo hle a sai si chhuwa po hi mani lok khan aron tlong nge nge ni Mizoram lam atangin pungun lian chunga poin alo troi omani ome puwan thiaw hian he leido tur po hi angai poimo in Mizoram lam sarkar ho tu te po phone in a bezui deuh rengti report po kan dong boka
thingsai pia lok bol pui ei chatangin sai si chhuah lam pan hian BRTF lam unau ten double lane in kawngpui an rawn lai leh muk bawka chhimtui pui lei hi ṭiau chhuah thlang lawk Mizoram chhung chiah dawh ngai leh dawn bawka he lei dawhna tur hmun hi sai si chhuah lei dawhna tur atang pawhin hmuh phak rengin a awm ani khawvel hmun hrang hrang leh Myanmar leh India ram hmun hrang hrang a awm zofa te hi rilru leh thlarauah inzawmna engemaw chen chu kan nei nge mai tih hi phat rual niin ka hrelo thendara kan awm hnu pawh hian politics leh sakhua ko hran lam hawi zawng pawhin insui khawm lehna tur a tlang au zawl nei ni chiah lem lo pawh kan la awm chhun zawm zel bawk ni mahsela thu tisa a chan tirna khawngah hian kan la chenoin kan dai bo chho deuh rih mai ni berin a lang thlarauah leh rilrua kan inzawm nghe deuh na turin tisa a min dawh zawmtu tur lei hi kan mamawh hle tawh ani Singapore President Lee Kuan Yew te ang hruai turopui hi nei ve ila hruai tlak kan la awm ani tih erawh chu phat rual ani lo han belh zawkila pulal du awma hian min an hruai ve ta sela tuna kan rual awna te pawh hi a zia awm mial dah law maw kan tih deuh hlek ani kan belh hram ani chu zoramah hian khua lo var mulh te se hrilawk leh Central Sarkar project inmilzel part 2 part 1 ah khian sai si chhuah lam chanchin Reverend C Dar Oyan indona rap thlak tak alo thlen na hmun tur alo soilawk leh mihlim thenkhat ten zikhel nan an lo hman thin thu soi ani tawh a tuntumah chuan zawl nei sai khuman kumsang zakua somruk pahnih atanga somruk panga daih tawh a alo soilawk ve thung zoram kawngpui kawt chhuah hi hmarlam ni tawh lovin chhimlam ani tawh zawk ang hmarlam kawt chhuah hi a la pingang zoram khawvel kawt chhuah hi chhimlam ani tawh dawn awangin sawng a kiap lawngchawlhna te saw in la hmang tangkai em ang a kiap hi situate tih in thlak ani tawh alo ti daih tawh a he a thusawi hi Central Sarkar in ati hlawhlin chho zel dan lam lo ngei tuah ve thung ila part 1 lam hrema sadu te tan Facebook lamah khan post a awm tawh bawk ani Kaladan Multimodal Transit Transport Project KMMTTP hi chhimlam kawt chhuah ani na tura kawng sial mek chu ani tundin hmunah hian hna pawh za somriat pasarih zawh fel ani tawh a December sanghnih sawmhnih hi chuan zawh hman ngei bei sei ani ta niriat thlathum sanghnih sawmhnih khan Myanmar ramri zo cha chhuah thleng ENC PWD hoin kan vakala Central Sarkar point angai pawimawh zia kan va hmu ani Myanmar chhunga kawngpui laih tur pawh Mizoram lam atangin an thawk dawn contractor pawh hian Indian company ani a chumi vengtu tur pawh India sipai dah ani tawh thlate kan lak puia hei kar khatlek chungin temporary bridge Bailey le kawng pawh an lo siam paih der tawh ani hi kawngpui siam pawh kum khat leh a chan ve chhung a paih hman tur a ruam hman ani thu min hrila he project hi kum sanghnih sawmhnih pakhat chhunga zawh tum ani chhimlam hi kawt chhuah ani tak tak trep tawh ani chu tunah hian sanghnih sawmhnih pakhat November kan chuang kai tawh a zawh thawkhat ani thu te pawh parliament session ah te pawh kan ngaih thlak tawh kha Myanmar president hi February ni sawmhnih paruk le atanga ni sawmhnih pakua sanghnih sawmhnih khan India a rawn tlaw a tah hian Myanmar nen a thaw ho na tur point hrang hrang sawmhnih pakua zia ani heng zingah hian situate lawngchawlhna hmun chungchang leh
zorin pui nena in kalpawhna te pawh sawilan an ni a point pawimawh deuh deuh te tah hian tarlan ani a sap tawnga a inziah avangin tun atan chuan chhiar loh mai la point pawimawh deuh deuh te hi sawm rawn dah chu ani a saisi chhuat theology Reverend H Killoy a ziakah hian a bulah hian tah hian phek sawm pasarihna khan hmuh theihin a awm ani zawl nei te hrilh lawk leh central sarkar project in milzel part 3 na part 1 leh 2 ah khan saisi chhuah leh zocha chhuah te hmalak chho ani dan kan hrut nual tawh ani kha chu mi chungchang chhiarhma sadu tan Facebook lamah te pawh ruat a sai lo post ah khan hmuh theihin a awm ani tun trumah erawh chuan COVID-19 lockdown kan hman mek laia feh chuan a lam ve thung ka rawn sawi dawn ani in kalpawh thei lohna tur hridai thewa mi tam tak an buai murmur laiin keini erawh chu international boundary hlun zawm na tur lei bridge buaipuiin kan lo hman hlel ve hle thunga helai hmun hi Reverend C Dar Oyan in dona rat thlak tak alo thlenna hmun tura alo sawilawk leh mihlim thenkhat ten zikhelh nan an lo hman thin saisi chu ani thenkhatin hello cheina an lo tilak lo tawh si a saisi chhuah hi cheina ral lian lo kalna tur ani lowang tih pawh a sawi thei ta bik lo ve saisi chhuah lei bridge dawhna tur leh sangau chu saisi chhuah kawngpui sialna tur North Eastern Road Sector Development Schemes NERSDS sum atanga thaw turin approval rang taka hmu ani a Mizoram Sarkar point chak taka hmala in DPR pe fel thuai ani theina turin hmalak ngal ani Myanmar ram lam atang point helai chhun hian kawngpui lai zawh vek ani tawh a pavement thaw leh mek ani bawk he DPR siam turah hian a bul ṭanna a tel ve ngei ka duh awangin Samuel Ramdin Thara i Lunglei Division leh Lalrammoi SDO Hnathial Subdivision te nen kan intiam rual ani thilmak ang reng deuh mai chu kan kal dawn tu ka jing uak na lama pastor senior pahnih kumsom riat pahnih leh kumsom sari pahnih mi Reverend H Killoy leh Reverend F Sangvela te nen kan in hmu kher kha ani makle zualta chu fiam thu ti tak dewa saisi chhuah kalpuya ka sawmna an rem ti le zel thei mai kha ani tel Reverend Killoy erawh hi chuan nisom hnih pahnih thlali sang hnisom hnih a ina kalen tumin saisi chhuah kan kal huna kal ve hnial lo thu alo sawilawk tawh a hnua ka ngai tuahna chuan lockdown chhung a rei tawh si ina an tom ning pawn chhuah chakna tel ve bawk si kha alo ni mai thei bawk Reverend H Killoy hi Baptist pastor senior thu leh la hlalama miril leh lehkhabu ziak leh hlaphua thin ani sai khum phai hal hla zoram Justino tih pawh kha ama phua hi ani pastor atanga pension hnuah pawh politics tuipuiah zuang lutin lilai thleng chu a lut ve hmana mahse politics tuinu inchim pil tir lovin a hleuh chhuak leh thei ani Reverend F Sangvela ve thung hi chuan hla phua tam lem lowa mahse lehkhabu erawh a ziak ve nuala lehkhabu ziak pakhat chu Mizoram in revolution kan hma bak ti ani pathian thu nena ram kalphung ve tak mai ani a politics tuinu erawh a dai ve lo khawela pathian lalram lo thlen he tuipui ber ani pastor anga service lai ai ma hian a pension hnuah pathian thu hrilin awak chhuak hnem zawka lockdown umlo pheisila chuan khawi lai emaw crusade neina buai viau wanga saisi chhuah te hi chu a kal teuh lo mai Reverend Killoy an ti nima sela chung te pawh chu chung lam rem ruat vek alo ni zawka kumsang zakua somnga pathum dei tawh a an Reverend puin alo hmuh lawk vek tawh
an beram te engemaw zatin zekhel nana an lo zuk tlaw tawh kha a lo dik zia nem het turin a hmunah nge an kal ve a lo angai a lo ni zawk ani ang a hmun thlen thlak hmaiin Myanmar lama an kawngpui laih leh India ram lama kawngpui laih mek leh laih leh tur thlirin kan chawl a Reverend Dar Oyan sai si chhuah chungchang hmuh dan chu kan chiar chhuaka chutah Reverend H Killuai zawk chuan sai si chhuah theology kamanta tiin tihian a rawn sawi chhuak ani Pastor Dar Oyan sai si chhuah in dawna rap thlak tak lo thleng tur a sawi leh pastor chhawn a tin larna hre hauh lo sarkar khan kawng pathum an suih fina chu pathianin a tih tira chumi theology chu voinah hian research bein kavazong chhuak ta ni pathianin mihring hnena a sawi hi a lo dong song tu kha mitlawm te mani se a duh hunah an hnena a thu puan kha a ti hlawh tling thin ani thil hi zawl nei te hrilh lawk ang tak takin a kal dawna Burma sarkar Dar Oya leh zawl nei sai khuma hrelo khan helaiah kawng an rawn laia India sarkar pastor chhawn a hrelo khan chhimlam ah leh hma lamah kawng an rawn laia helaiah hian a insuih fin tlat chu ngaih nep theih ani lo reng reng zawl nei te hrilh lawk dan chuan chu thil rap thlak tak lo thleng tur chuan zofa te hi independent a rawn siam sak dawna hei tak hi sai si chhuah theology chu ani tiin a sawi a mihlim thenkhat ten zekhelhna hmuna an lo hman thin sai si chhuah Reverend Dar Oya puin kumsang zakua songa pathum dei tawh a indona hmun pui ruang tam tak leh lui pawh thisen ang mai a luang dul a hmuhna hmun kha ni somhnih pakua thlali sang hnih somhnih hian a Reverend pui pahnih te nen zuk en fi ani a thu tisa a lo chan chho dan chu kan zuk hmu fiah zel zawl nei te hrilh lawk leh Central Sarkar Project in Milzel Part 4 tuntum chu thlarau lam program bil deuh bik ani a official program chu soi tam pawh a awm lem lo ni zawl nei sai khuma hrilh lawk na nu chui tu leh tlan pui tu pulian hming thanga leh senior pastor pension tawh pahnih Reverend Killuai leh Reverend Sangwela ten KMMTTP nak an zenna a kan tel ve chauh ani ber zawk e part 2 chhunzomna te pawh ani thei tho bawang chu Myanmar ram chhunga pawh thu tisa chan chho ve zel dan kan va hre chianga tuna tanga reilo te a chhimlam hi Mizoram tan chauh ni lovin India hmarchhak ram zong tan kot chu ani tur te kan va confirm ani ber mai a chhung rila luh chilh hma in a thum a hruai lam hi lo en hma sa photila part 1 ah khan zofa te then dara kan om tawh hnu pawh a thlarau leh rilru lama erawh kan lein zawm tlat thu te chu tisa tak pawh a thlun zawm leh na turin zawl nei te hrilh lawk na mil thlapa Central Sarkarin project a ruam han chho dan te rawn sawi ani tawh a sai si chhuah a mihlim thenkhat ten zia an lo khel tawh thu pawh Facebook lama ruat a sai lo khan post a siam zel tawh bawk ani part 2 ah erawh chuan Mizoram chhimlam kot chuah ni chho mek tura hmalak na KMMTTP tlawh chungchang leh a kep sitwe long cholna te kan hman tangkai thuai theihna tura India leh Myanmar sarkar ten February ni sang hnih somhnih thla a inremna point hrang an siam thu te hrut kual ani a chu pawh chu Facebook lama khan www.facebook.com/ruata.silo/post/2986861954685 a khan chiar thein awm bawk ani part 3 ah ve thung chuan part 1 thu kha tisa a chan tana leh zofa te independent ram kan nih tur
kan nih na tur sai si chhuah theology hmuh fiah ani thu a soilan ani ve thunga zol nei sai khuma hrilh lawng na tuipuia boipui tu ber pulian hming thanga zoram khowar tuna south vanlai phai zol nei sai khuma thlan hmun pawh cheibol tu le pastor senior pension to pahnih reverend killuai le reverend f sang velate le a thianpa upa f thasiama treasury officer lungleite nen nisom panga thlanga sang ni somni khan India le Myanmar ramri zorin pui zo chachu mun kan vatlo a India le Myanmar ram chunga KMMTTP kalpui ani dan po kalvare chiang le zualani India ram lam longtlai tanga zo chachu thleng hi na po za somkua don thozo ani a Myanmar ram lam po hi Mizoram lama tanga laitan ani a ramri kem a chuan Myanmar ram lam project and kultu mi poimo tak Colonel Ajay Kothayal Chief Supervisor le Myanmar le India temporary palai ni form bok tur Ministry of External Affairs MEA in arwat chu alo oma inkom na hun thatak po kan nei thei lo maya zo cha chu le situ in kar chanchin le na tho dan po chip chiar takin min hril bokani ramria hian samurai full po captain Ravi Hovin an oma ani po chu kan inkom na chuan rontel ve a an na ber po ramri ven himba ka Myanmar lama sipai zani vel nen he na thok tu contractor le supervise tu te hi an veng ani Mizoram rale lama chia Myanmar sipai hian camp an nei ve thung bok Colonel Ajay soidan chuan situa tanga paletua hi longlian akal thea zorin puya tanga paletua hi KM za pakuani a kumsang ni som pasari vela khan kongpo paletua lama tang hian laitan ani to a ma se har sarna sang sang wangin chun zom hlei thei ani lova tuna chuan India ram lam zorin puya tang hian paletua lam hoin an lai ve ta zokani hen ha hi kum ni chung zo tura ruam hanani a chumi nuwa chuan bungrua le thil dang po sitwe tuifin riat longchol na lama tangin alo thleng thei to ang ati pulian hming tha chuan helai hmun kan tlo chan chu chip chiar ang reng takin Colonel Ajay le Captain Ravi te chu ashila KMMTTP la yani ma dei sang ni som January thla tongtrai alova lan thu le ke ngata mombu atanga zo za chua zukal chanchin te hril bok nisom ni thlakhat sang ni som a pulian hming thangan zo cha chua chimlam ko chua tur hlana awatong trai nu kum top don tre pa KMMTTP hi anlai tran halani zol nei sai khuma kumsang zakwa somruk pani vel daya alo puan to kha tuna atakin alo thleng dik mek ani ti an ria chuan Colonel Ajay te chuan mak anti ve hle ni na an tho zo a an chu san ma nge ya tlo le turin min soma situe thlenga kaldan tur te po kan soi ho bok senior pastor pani antel ve ti Colonel Ajay an ria chuan that taka na an tho theina turin pathian mal somna don adu tatlat maya ti chuan reverend killoyan Colonel Ajay chu mal somna dir sakin atong trai ta ni chimlam ko chu alo ni mai tur enfiana a chimlam senior pastor pani antel vet lat te hian ngai tu na thui tak min nei tir nge nge ni keini kan hmu le hriat te keinin kan hmu le kan hriat te kan au pui ngal bor bor ang hi chu an ni ve hau lo na in an tong kam le mela po keini ai ma thu zo ka hmu fia na an nei ni tlat tin ka hria chimlam ko chu ani tur le chimlama harna lo thleng ma sa ang ti zol nein alo soi te po adik chho tan zel ni in alang kum somriat pani le kum som sari pani lai mai ni to si heng thleng lung le atanga le langa an la kal pe te hi nuai lam mai ni lo chung lama po mu an nei ve nge ti ka ring tlatani
engineer vanal ruata thuziak te kan ngai thla tuna chuan abu chunga thu mi hrang hrang thuziak poimo kan tih lai deuh deuh te la chhuakin kan rawn tar lang dawn ania kum sangkhat zakua somruk pahnih atanga sangkhat zakua somruk panga khan mihlim thenkhatin zawl nei an tih pusai khuma chuan zoram khawar hunah chuan sawnga kiap lawng chawlh na te saw in lamang tangkai em em ang a tih leh pastor chhawn an chhim a enga hmar a enga chhak leh thlang a enga a tih kha tunah hian kan hnaih hle tawh a a hmui rim pawh an awm vung vung tawh e he kawng hi a puitlin hunah chuan kolkata atanga aizawl leh siliguri KM sangkhat zali somriat pathum ai hian kolkata to aizawl via situa zorin pui KM sangkhat za somthum pathum hi KM zathum somnga dawnin a hnai tawh dawn a chu baka kolkata to paletua KM zaruk somkhua pasarih hi lawng hmanga bungrua thiar tur anih dawn awangin road transport hlang aiin phur man chu a tlawm hle dawn ngei mai le chuti hunah chuan hmarlam atang chauh ni lovin chhim lam atangin zoram mamawh hi a lo lut rui rui anga kachar leh hailakandi district ten anmah ni kan dawr lo hlavin kan laka that an chhuah tawh anga man to taka boruak lawng hmanga kolkata dawrkai kan biak thin te khan tui kawnga awlsam zawk a bungrua rawn thawm luh an tum tawh anga Assam leh North East state dangte leh Central India sumdawng hausa te inkara duh thingin zofa te kan awm dawn ani chuti hunah chuan zorama chhim lam atangin khua avar anga avar tan anga hmar tiang chhak leh thlang tiang pawh hmasawn na in nasa takin a kap eng tawh dawn ani van kanan beiseitu ramtha leh zual chak thurina chawm len chandam tu local hun ngak hlel taka thlir tu zofa te hian thuhnuai rolh tu tena an ro chun tur he lei hi pathian mi te chen na tlakin kan chei tawh dawn ani chuti chuan ramtha tak kan luah tawh dawn tih hriat in tun taka kan awm dan hi lalpa aw ngai changin inuang u tichuan mosia hmuh phak lo Jordan rala ram thatak chu tlang mawi tak mai chu Deuteronomy bungthum chang somhnih panga a ziak khawngawih na in keini hian kan chuang kai dawn avani mai ve a hnai tawh te mai ania tiin puef thasiam an a ziak a tin pulian hming thanga ti hian a ziak bawk a lalpa tir kan mizo zawl nei ro pui hrilh na dik zia mit ngeia fin feh tura kan pastor senior te leh ko hran upa te ngei ron thawk chhuak hian ngai tuahna thui tak min neih tira zoram chhimlam hi kawt chhuah tur ani awangin thlarau lamah pawh kawt chhuah tur ni dawnin ka hria a chu wangin zoram chhimlam rongbol tu pawimawh ten hma an hruai ani hi zoram hmarlam rongbol tu pawimawh te pawhin la rawn ngaih ven zel anga khawchhak lam leh khawthlang lam rongbol tu te pawhin an la rawn ngaih ven zel ang tiin ka ngaih tuah neuh neuh a chhimlam kawt chhuah tur hi a pawimawh em em a sap tawng thumal lar tak change tih nen pawh hian a in hmeh zai ani zoramah hian change ala thleng dawn chiang khawp mai tin a thleng tan mek bawk ani hi pastor chhawn an chhim a enga hmar a enga chhak leh thlang a enga a tih ang khan chhim lama eng hian zoram pum hi ala en vek ngei ang zoram kawngpui kawt chhuah hi hmarlam ni tawh lovin chhimlam ani tawh zawk ang hmarlam kawt chhuah kawngpui hi ala ping ang zoram khawvel kawt chhuah hi chhimlam ani tawh dawn awangin sawnga kiap lawng chawlh na te saw in lamang tangkai em em ang tiin zawl nei sai khum an alo puang tawh nih kha tunah chuan a kiap hi situa tih in thlak ani tawh a
zol nei sai khuma hril lok na hi ka chuina sa hle a thu hril lok te hi puang chhawng tur mo phurna ka kowa lalpan nga tlata wangin zoram chunga zoram khowar crusade ka bei fe nuwa Myanmar Manipur Tripura le Shillong lama ZK Bike Crusade nein katlan kual le a chumi nuwa chuan zol nei sai khuma thlan hi oplat to turin lalpan min ti le a sangni som pathuma tanga kalo boi pui to zol nei sai khuma thlan chu sangni som pasari tang khan ka chen chil ta ni zol nei sai khuman zoram thu thlung ti a alowa vai pui kha king tlang tura mo phurna zong zong le a thlan en kol le chei bol thlenga mo phurna ka kowa in ngat tatlat himak ka ti thina tin chu mai ni lovin zol nei sai khuma thi kum le ka pian kum lo in rual le zel te thleng hian ngai tu na thui tak min nei tir thin bawk ani atop nan kan bel hlek du chu zol nei sai khuma thlan ka chei bol chan hi zol nei sai khuma ta na ti kan ni lova pathian in zoram ta na thu poimo tak tak a hriat tir le khabu cha tak exercise number ruk a azia kha a thu la zong zong nen khan phum vek ro u ti in musit takin ama an phum rola an phum telwang chawa zol nei sai khuma thlan hi cheibol kani lalpan ka thuthlung an phum na mun hi kata ani a heta hian thil ro pui tak ka ti don ani aron ti ani zol nei sai khuma emo a thlan emo boi pui kani lova zol nei sai khuma nen ne na pathian thunung lo thleng kha boi pui kani zo Jerusalem ami ten sabeng tung ra mai tura an puan le chhol an pha thlap chan kha sabeng tung wang ani lova sabeng tung chunga chuang isua an mu wang ani chutiang chia chuan ke point zol nei sai khuma thlana hian mu ka nei tlat ani atop bera chuan zol nei sai khuma thlan siam puitling tur hian ka nei le ka theina chuan thlin rual ani to lo ma se rin amin hroi tu lalpa chuan purwata sai lo ron tira ani hian engkima u zok chan aron chana wang chawin tun din hmun hi zol nei sai khuma thlan hian a thleng thei ani purwata in pek na hlu tak hi lalpa le ke hian kan hre chianga kan ngai hlua kan thei hi lowang chim lama tangin harna a in tananga chu chuan zoram pum atuam chuakang bul ka tan tir to cheu ti in lalpan aron soi kha a thu thlung phum na hmuna nge hian bul min tan tir ani ti in aziak boka sai si chua theology Reverend H Killoya ziak hi apoimo kan ti lai deuh kan han la chuak le don ani zoram mathlir independent mu turlam hoya zol nei pathum te thupuan in sui khom tlat an soi dan le an soi tum in ang thlap kum tam tak dana an soi ni si a soi tu te po in hrepo lo te an ni ta da a heng zol nei pathum te thu soin triau lui le chim tui pui in fin na an in sual dan rap thlak le mu nom nu patuak sari in then pha khopa mu nom mizo sikul zirlai buwa chuang phak ngat chumi chua chak loka sai si luin chimtui puya fin la thlang lok anin kar lai tak alui kuang kam le lama akuang par zaw na lai taka chuan Myanmar atanga international border road kongzaw thatak an ron lai lut rui maya chulai tak ron chuna ron fin tur che chuan Mizoram thingsai atangin bualpui khua kaltlangin kongpui aron suk thlarua boka chimtui pui leido kai tur ruam manin sai si chua kaya ron fin turani tin sa si ha atanga BRTF road ron zo in sangaw atanga ron pengin kongchak hoin kongpuin pangkhua chun rui to a pangkhua atanga sai si chua kai fin tur kong zong turin
PWDEE lunglei le SDO le ZE na thialami tenen an lo chawa chung kongpui lian pathum in fin na lai taka chuan chimtui pui le do kai tur chu i hawin an lo boi puya lei seizong te asan zong turte aban omna lai turte an lo pota an lo boi hle maya keini SE hawin kan zuk fin ve ta a Myanmar kongpui chugu kilometer ni tal zo chho kadua lockdown awanga border duty MAP pumona chu min hruai ro sipai ten min lo man palange katia kan sipai te ven na hnuaya Myanmar kongpui kem thum zet kan han zo chowa an leido na tura chuan kan lo kir le a thla ti kan la a kumsang zakwa somsari pathuma tanga sang zakwa somsari panga April thleng khan phongpui bela hian bial tu pastorin kalo to a chung hun lai po chuan sai si chua theology hi kalo boi pui to a karing ang renga ani thei tak taka ngem ti chu ril ro om renga nasa takin kalo zirve to nge nge ani ka upa thang khu ma hian an thu tak bol le boka khati lai khan rin atang lo chuan a chiang lo ruai ani ber mai huna local zela sai si chu omna po shelo pastor chhona shelo upa dar oya shemia lo zol nei sai khu ma shelo an thu puan te amik amak po shelo Myanmar sarkar le India sarkar ro pui takten International Border Trade Center an siam mup mai hi ril ru ngai tu na akal thui tir hle mai sai si chua kongpui pathumin sui fin tur pang khotlang lok chimtui pui le triau lui in fin na achak loka sai si lui le chimtui pui in fin na chung mun ming thang tak pani in kar lai taka chuan sai si chua theology kongpui Myanmar atanga alo local le thingsai atanga kongpui Indian Border Defence Road chuan aron fin ve ta chia siha lama tanga kongpui local BRTF road sangau atanga khochak lama peng chawin pang khokal tlangin chu mun churon fin ve chia boka chung kong thuam pathumin fin na chia chuan asui khom tu chimtui pui leido tur chu an ruam man ta a anjinga Reverend F Sangvelan nen kanjuk telvetlat ani hi he kongpui pathumin to khom na International Border Trade Center tia an vo hi chimtui pui lei sei takle ro pui taka in phur khom dona he hmuna nge hian pastor chhona chuan thim thua ni lo thlenga nga he hmuna nge hian khochak diar khim le khothlang diar khim anin samanga chu huna chuan zoram chu mel fel li in atal chuak don ani atia zol nei sai khu man ron nem ngeta khochak namkol sen an lo kalanga kan ram chu an ron thian faianga zoram thar alo dingang ative thunga upa dar oyan sai si chuat chimtui puya indo na rap thlak lo oma thisen tam tak luang a hmu te alo soilok to a athim lam asoya chumi hnuah chuan khua alo war tuang ti in asoi chu hun zoram mi puin ding di hlipa kumtam tak kan lo thlir kan hu phur box si thlendik tir turin pathian dik shelo buddha sakhaw zui tu sarkar Myanmar le Hindu sakhaw betu za somriat omna India sarkar ro pui tak chuan kongpui lian pathum in sui fin na an lai mupa zol nei te hne na pathian thupuan ti dik tu tura pathian ruat an ni po anin hrek lo ma se pathian hian a porok rem ti hlawtling tu atan adu apiang tu po amang zel mai si a lalkura juda saltang chua tura babylon ne tira op ngal tu persia lal chuan pathian du danin juda saltang a chua mia mai ani kha heng zol nei pathum te hmathlir an hril lok na ti puitling tura pathianin sarkar sang pani Myanmar le India manga kong abo sai dan hi an rethiam phahek lo he border trade center hi
pathian hun tiam lo thlen hun chuan indo na hmun rap thlak tak thisen tam tak chhuah na tur mi tam tak thih na tur ruang tam tak om na tur an buat sei ani tih pawh an hrehek lo zol nei te hrilh lockdown chuan chu thil rap thlak tak chuan zofa te zalen na a thlen sak dawn an ti ani sai si chhuah thih na rap thlakin zofa te independent a siam sak tura bei seina hi sai si chhuah theology chu ani helai sai si chhuah kong zonga leido dan tur buai puya hunan man lai hian mun tina thla kan la boka kan sipai duty tele local task force duty na thingpui min luma changtemin pe a puar takin puar el ola kan in no kha nu chuan kan ho chhole ta ani tuna chuan reverend f sangvela ziak khi tle tha le poimo kan ti lai deuh kanan ta lang vele ange pudar oyan athil mu te akut ngei akut ziak ngei a thian pa le rong bol pui upa age thangkhu ma hne na apek te po ka han chiar zau zela katan chuan athar zel mai ain lar na mu chut chuah te chu han ziak chuak ve hrim hrimila na thok turin ka chuaka kholaya kala om lain pathian in thil min en tira hetiangin chim tuipui kolodain sai si chu hi min en tira akam zong zong chu alo kol vek maya bomte silaya bomte le silaya an ka wang alo ni a mi ruang le thisen chu alo omput maya rap thlak ka ti em maya nau sen in an nu te thito nu te an helai te hi alo langa enge ni tia ka zo chuan la alo langa ahun le ni lo thleng eng kan ti ang leido lam thuam namtin mi hril har mekadon ni ro pui chu lo thleng ta namtin nawang an trapeti hi hemi hril fi ana hi kumsang kha zakua somnga pariat february ni somni palia kumruk nuwa a mule a hetiangin indo sang zakua somnga pahnia I hmu kha jehoshaphat ruam ti hi jehovah ro relna ti na ani a man lai thutlung hlui hun lain israel rama karel to a tunai ro chuan sai si chua hian namte ka hruai khomanga anma ni kein do tirang leithli pali india russia usa le japan heng ho te hi mizorama an lo lut vekang chumi huna zet chuan buaina hun alo thleng to ang tin asoya ti chuan sang zakwa somnga pakua me ni som panga a mule ta a sangawa zip kong an layang supply center po ombokang sangawa tangin sai si chua chu kongin achunanga hemirual hian haka tangin an ron thlen ve ang ti chuan hei hi hrero sangaw le sai si chua sipai an lo om chuan ni in chirla ni tam ichir man to lowang indo ani nga lang o zoram I pathian tok turin in peiro tun tuma kamitin ahan mu ve chu pudar oyelo mu lokang hian sangawa motor kong chu achuak ngeya supply center po oma sangaw sai si chua kong po sangaw tu pang khoin kar metal rod pang khua tu sai si chua rd rod alai chu ani a sangaw le sai si chu hi double lane kong puya lai chu tura kumin sang ni som tu sang ni som ni pakhat financial era hian da ani Myanmar ramaha ka khua atangin sai si chu thleng le bridge do kaina mun thleng chuan kongpui double lane in an lo lai chuak rui to a sangawa hian Assam Rifle Post chu oma sai si chu a ero chuan sipai an la om lo chiao le chim tui pui in fin na lai kan thleng thla a he lui pani fur tui len laia tuizang khau in su bu in tia tia a in vor tup mai te chu a en nomani ang no patok sari anin then pha hial ani thu te
no pan lai kan lo zir thin chu ka han hmu le tlat maya ka tan chuan thil thar ani le ta Mizoram lui lian chim tuipui le triau infin na tanga lui nar lama lunga vom phak leka Indo Myanmar in kalpo na le bridge atlem bera metar zathum ai toilo hanin do zu maite turte triau le chim tuipui infin na lui mong lama chilchak phak leka lei pakhat sei tak do kai tur cherlun tu thing sai tu bolpui BRTF kongpui marlama tanga chimlam sai si chu ron su chia tur kong kalphei zur mai tur te chu mit nge in ahmun kamua akatan chuan avathar le em Myanmar Sarkar Buddhist Sakho betu te hian sai si chua pana kongpui anron lai tlangpur mai te hi kan mizo tharau mi te puchong khupa pusai khuma pastor chhona te lo hmu lok tipui tling tura mala anni ti chu anin rihau lowang le Hindu Sakho zui tu kulmut pui pumodi le a cabinet members te Central Sarkar te hian NEC kaltlanga North Eastern Road Sector Development Scheme noya sangau tu sai si chua tu sial lam tu hakarot kong pui four lane lai na tur le chim tui pui kana Myanmar kalpo thei tura leiro pui tak do kainan kum sang ni somni tu sang ni somni pakhat financial year chunga sangson anrom siam rup mai te hi kan mizo tharau mi te thil lo hmu lok tipui tling turin ma an la ani ti chuan ngai tu ngai hau lowang le ma se Mizoram Sarkar engineer in chief PWD te chuan lunglei SE PWD le lungsen lunglei district EEPWD te SDO te JE te mangin ma an latlat siani he lei do na mun tur atang hian sai si chua hi chu lui na lam KM ni atanga KM thum a omni ma se he lei do na muna ron chuak tur hian border road transport force ho hian cherlun tu thingsai tu bolpui khopal tlangin chimlam panin kongpui double lane anron lai rui to boka chim tuipui anron lai thleng trep to ni heng te hian sai si chua vela hian indo na rap thlak takalo thlenganga an lei do ro pui tak taki chut chiat vekin om don ti hre hau lovin lungoi takin lei hian do don ani oma ria sela chuan an project ro pui takhian cancel le nge yang ti hi rin om ma se khovel sarkar mi te ria ta chuan thupin a om tlat siani engtin nge ni ta angle mitin te hian sai si chuain do na rap thlak tak lo thleng tura lo mulok tu te thil mu hi mitin ngai ven a hloa kan mizo tharau mi upa dar oi thil lo mu lok achunga kan soite pastor chhonan alo mu kan ram chuan mel fel tak mel hi anei to ang khothlang diar khim le khochak diar khim noya kan ram lut don ngeya chumi chuan kan ram mel fel lia mai pu in atal chuak don ani ti chu ka ngak reng ani zoram ike chulal pa chunga ngat tlat ro ram nei tu chungnung bera pial ral nei tu chu I awang u ati te sai khuman alo mu lok lalpan zoram hi milem ban som nei lakata ala chuak don zoram lei hnuai ho sakna lalpan athu ru khi milem ban som nei hnuaya zoram hi om chung chuan lalpan hai chu phallo ahuna hai chu ani ang ati te hi helai sai si chu vela thil lo thleng tur te nen hian ain thlun zom theiangem le eng po ni se hril lok na hi pathian in ami te hmanga a hril lok dik tak ani chuan a thleng fam kim nge don ani ti kan re chiang tur ani nima sela pathian atanga chuak ni lo hril lok na ni chuan diktam takkara diklo hi alo in zep le zeu thinang chu kan lo enfi nge turani kan enfi ngam bok turani mimol ang maya thil chut chiang lowa
lo de lem duak do ringot ring tu te kan ni lo mizo te hi mi man mo tak mai kan ni a kan do thei lova nga veng veng hi kan pei lo thin hei hi kan zedik takani a phat rual ani lo bible a hril lawk na te pawh he le ya nge mani hun lai nge mani mu tu le chan tu remoti in chen ngal zel tum thin mi kan ni a hetiang awang hian handai pel hret pawh kan nei thin entir nan puvan oi te pawh bible hi chu an hrelutuk an bei sei ti nge turin bible chang pawh an soi sei thei lutuk ma se bible a thu puan chhuah te johanan alo hmu te kha he leya hian an mani chan tur emoti in an mani dam lai nge ya chen tur emoti in ti puitlin tumin ke an han pe na thal tlang vela khan ron rel tamai maya pamaka pawh kha pusai khuma zoram thar hmu lawk kha adam lai nge thleng tur in ngai kha ni a ma se amuman talo ni kha pathian hrilawk na hi chu pathian atanga chuak ani a aman ahun tianga chuan a thlen tir mai dawn ani pathian thil tum hi chu dan rual ani lova ahun ruata chuan alo thleng mai dawn keinin lo thlen fam kim tir lo tum pawh angai lo aman aron thlen fam kim tir mai dawn ani keinin kan lo ti danglam thei pawh ni lo a hril lawk te hi kan lo rin lo viau awanga thleng lo tur pawh ani chuang lo kan lo rin a viau awanga thleng tur pawh ani chuang bawk hek lo kan ti awanga lo thleng tur pawh ani lova kan ti lo awanga lo thleng lo tur pawh ani lova kan buai pui viau awanga danglam thei pawh ani lo lo viau pawh a sawt lo lo viau pawh a sawt lova keini pathian fa dik tak te hi pathian fa dik tak te hi chuan thil eng pawh lo thleng se kan buai ve ngai lova kan lau ve ngai lo i lo man mo viau awanga lo thleng mai tur pawh ani lo pathian thu ni zawk kan man tangkai dan tur chu hetianga thil lo hmu lawk te hi thleng mai thei ani awang hian mani nun in buat sai nan te lo hmangila midang lein buat sai ve lo te hna chanchin thahrilh dar thuaya piang thar lo te piang thar tura malak na huna kan lo man tangkai hi ani lali suat hupek ro pui khovel zong zonga kalula thil siam zong zong hna chuan chanchin tha hi hril ro u kalula nam tinami zirtira siamula pale fapale tharau thiang hlim minga chuan baptisula thu kapek zong zong che upom turin zirtir ro u ati angai poimo ber hi keini chuan buai pui bera inai mayang u tharau bo te zong man lek lovin hlau tur kan zonga chanchin tha buai pui man lek lovin in la na te kan buai pui thin lali suamison ngai poimo ber tharau boral turte chandam na huanga hruai lu emo i suwa hne na mi te hruai buai pui man lek lova sai si chhuwa ruam vela thil lo thleng tur buai pui hian kan hun hu tak hi kan lo mangral mai mayange lal ber thupek zomin ni tin a chandam na thu hi isiat tirang u boral te chandam hi program lian berle tuipui bera inayang u ti in Reverend F Sangvelan aziak ve buka atop nan Reverend H Killoy athuziak buk hian tlang ikomung u date ni somni pariat April sang ni somni khan sai si chhuwa kan tlo a violent no kong pui tlabunga tanga lung lei pal tlanga sai si chhuwa kong pui sabeng tung kal theina sangkhat zariat somko khan an lo lai chhuak to a hemi kum vek hian ha ka po thleng halani British kong pui ma saber hi chim lama alo ni a zo cha chhuwa kong pui tha em kong chuk chho om mi lova an lai chuak ru tamai le kum ni le chan ve a situe thleng lai zo tura an soite kan hriatin chimlam hi mizoram kot chu alani ang tia zol nei tenan soinen ain ngai zong phei ta thlup maya ngai tu na ati thui hle heti lai kan ka ngai tu na chuan he mason na kong puin zo fa te min chil po tak tak ma in eng tia lo ma chon tu nge ni ang ti hi
zawna pawimawh ber niin ka hria ko hran hoin thil dang zawng zawng aia ko hran hoin thil dang zawng zawng aia pathian mi te lo in buat lo buat sei chu kan tih mak maw ngai a him berang 5-star hotel in akentel tu te sapin mizo nula no chizuar tura an thlem theilo nan kan loin buat sei ngai ani mizo hmeichhia mipa naupang ruk bo tur tam tak an him theinan in ven na chu ko hran ho kuta da ila sumawanga kan rinna kan ti dak chhozel huna kan ram ko hran chunga lalpa arum lo nan ma lo lak masak na chang hre turin in buat sei ngalang umiang ti in mizo mipui le ko hran ho ka som chewani tuna tangin chu hun atan chuan pathian mi te tong trai chan ngal tu le ban san ngai lo turin ka nge na cheu ti in ren hk loyan aziak ani ole khang thu ziak kan han chiar tak te kha sai si chhuah theology le zo cha chhuah lam tluang ti ren hk loya ziak ambua ti chhuah ami ani a chunga thuin ziak zong zong te kan chiar lang lova poimo kan ti le tha kan ti lai te ron la chuakin kan han ta lang ani a ziak tu po in min hriat thiam na kan han nge na a hre chiang du le a chiar zau du tan Reverend HK Loy ziak sai si chhuah theology le zo cha chhuah lam tluang ti kha chiar thein a awmani ti kha kan han soitel du bok ani chiar tu ten in hlok pui ngei kan be seya video dang te po run da le zel kan tu manga kan video te min lo subscribe saka comment lama te po du zong le tha han ti zong te run tar lang tel zel turin kan han ngen bok cheu ani